pui nau pang thon thu chanela in vain kalau lom le cheu tun thlenga ka thon thu chiar lo ngai thla tu te in vain lom thu ka hrel chewa lo langai thla chun zom zel turing ka chom chewa chuan ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai taka min lo subscribe sakve turin ka ngen chewa in rem chan dananga min lo share kwa sakve le zel tur po in ka ngenin ka som le tak meu chewani e tun tu ma chuan lal fanu khongai thlak tak mai le a u nau nu shon fel em mai chan chin kalo soi do na angai nom em do na ngun de vin in lo ngai thale theu don nia man lai hian lal ram hlawak lawa hian lal pakhat nupui sun to le afanu e ni te hi an oma nupui nei lawa hun rei tak aum nuwa chuan lal chuan nupui dang nei le tha in a sheta a chu thu chu lal ina aro rel pui ho ma chuan apuang chuak ta a tuna chuan kata nupui dang nei le hi a hun to in ka sia ni ka fanu hian nu amamo em a chuan nang ni po in lal nu nei ve in chak to via win ka ring bokani ti in a han soya lal thu choi lo she tu zong te chuan an ni po in lal nu thar nei wat an du thu lal ne na chuan an lo soi rual ve a chumi nu ni rei lo te a chuan lal nu thar ni turin lal nu velorai chu lal chuan lal in chunga chuan a hruai lu ta a lal nu velorai chu nu mel thatak mai ni in ani po chuan fanu aron nei sa ve boka a ming chu ke ti ni in a mel tha hle ani lal nu velorai chuan lal le lal fanu e ni chu chibai bukin a fanu ke ti po chu a han mel sha tir ve ngala lal fanu ein ka mu che chu kalom hle mai he hi ka fanu ka nei chun liao ke ti ani hi ama nen hian in kumpu ain rual via win ka ring ti in a han soi ngal zunga lal nu velorai chu a mel chu thaviau ma chela ariru ero a thawak don lo ni in alanga chumi jana chuan pindan chunga lal fanu e ni thalak lo in tar chu a han en wanga ama fanu ke ti ai chuan a mel tha joka a sia ta wangin a thikin I signal ru thalo tak mai alo ku chan ta ngala a fanu aya alar jok le mi ten an du jok chu a hlau ta em mai ani lal fanu e ni le ke te ro chuan chu tiang ril ru chu an pu ve mi alawa an pani chuan an in shian na la re lo hle ma sela hun rei tak lo in che to ang mai in an in ngai na in an in kom nge ngal em ani lal in huan vela de chuan in fiamin an leng kwal vela an ni tin hun chu lim tak le nuam ti takin an mang dun thin ani lal nu chuan a pin dan tu vera changin a fanu ke ti le lal fanu e ni lim taka anin kom lai chu alo thira lal fanu e ni chuan ke ti ne na chuan ke ka u nau nu ni tura kalau chuang tu ang nge ini hi ti in lim takin a han soya ke ti po chuan ke po in chian thatak mai ka charta che ni hi ti in alo soi ve boka an pani chuan an ril ru a thiang lim tonin ril ru thalo le I signal ril ru chu an pu ve mia alawani lal nu velora e ro chu I signal le khak na chuan a ril ru alalwa khat renga lal fanu e ni aya a fanu ke ti achung nun jok dan tu ringot mai chu alo langai tua rengani ti chuan ram noi pil ril taka cheng doi thiam nu chu va mu turin arukin akal chuak ta a doi thiam pitar che na ina thlen chuan a tran puina amomo thu a hnena chuan a han soi ngala doi thiam pitar chuan eng anga tran pui tur che in nge min du le tuna I har sat na chu min han shil ta che alo ti a lal nu velorai chuan ka fashon e ni chung chang hi ni e ka fanu ke ti aya a chung non jok le a mel that jok hi ka hlawe matin ni chu wangin ti dan tur kong min han ngai tua pui te ka fanu ke ti hi
lalfanu eni ai hian aro puin a hmel thazuk nge turani ti in a han soi le a doi thiam Peter chuan ole chungte chu thil har sa pu ani don lo chu lalfanu eni chu naktuk jing khovar do na helai hmuna hian lo shua yang che ti chuan ti dan tur chu kan in shil zel don nia alo ti a ti chuan lalnu fing phakar le I sik nanga tak mai velurai chuan a fashion eni chu ti chia dan tur chu angai tua ta a chumi tu jinga chuan doi thiam Peter che na hmuna chuan avakal pui ta ni doi thiam Peter che na inan thlen chuan doi thiam Peter chuan kongka alo hon saka lalnu velurai chuan a hnena chuan helai hmuna hian artui tharlam takte lo lak tumin kan lo kalani artui chu ineyem ti in a han zo tervela doi thiam Peter chuan o nei te renge ama za in lalfanu hian bel chu a chin na a chin chu wahong phot ro se alo ti a lalfanu eni chuan engma ngai thatlo na le tim na po nei mi alavin chu bel omna lam chu apan ta ngala bel chin chu a han hong ta a chu vele chuan thil mak rap thlak tak mai hi alo thleng ta a bel chunga tang chuan beram hi lo chuang chuakin lalfanu luwa chuan aron fu a lalfanu lu chu beram luwa alo chang ta dai mai ani a chunga thil thleng chu ene chuan a she thiam lovin amang ang em a eng thil nge mo lo thleng ta hi le khonga in min tran pui sham te u ti in a au chula lalnu velorai chuan poi ti mel em mai hian eng tin nge mo kan ti ta kang le eng thil nge lo thleng ta hi ti in a au ve chula lalfanu eni shia lai chuan a tam ter ta vela ti chuan lalfanu eni chu shuain lal in lama alet pui le ta ni I sik na khat anu shona wang chuan lalfanu eni chunga chuan chu tiang van duai na ra phlak tak mai chu alo thleng ta a lal in an thlen chuan apa in a fanu mela han mu chuan alo shil hain alungai em a lalfanu chuan thil thlen dan te apa hne na han soi ve atumpo chuan atong chuak thei ta reng lova a o chu beram be ang chawin alo ri chuak thei to ni keite chuan a unau nu eni chu alo lainat em a eng tin nge mo kan ti ta kang le en trampui dan tur che ka ngai tua angai ani ati a lalfanu eni chu an pindana chuan shwai lutin alu chin jong chu puanin atuam saka ke hian thil engemaw chu ka ti nge angai ani heti hian ka om tir ngot thei lawang che ka trampui don che ni en lungai reng suang che ti in lalfanu eni chu a hnem pa mol mola ti chuan lalfanu eni chu lalina tang chuan shwai chuakin mun hlataka kul pakhat omna chuan akal pui ta ni keite chuan chu kul kongka chu a han kik dot a in chunga tang chuan nu pakhat hian kongka chu aron hon saka eng thil nge in du le ti in alo zota keite chuan ka unau nu hi adam lo na salutuka zan in chau in ina hian min lo ria tir theangem chu ba ka kan pani hian hunre takia kan lo kal to wangin kan chau to hle bokani ti in a han soya chunu chuan chu thil thei ani ka ring chia lawani tuna hian kan lal fa pa po na satakin adam lo ve meka anat na chu adang lamin doctor thiam tak te po in tun thleng po in an la tidam thei lawani chuan lal fa paria na pindana zana omve piang chu atuka chuan an lo bo dai zel pokani ti in lal fanu ke ti le eni hna chuan a soi vele ta a ke te chuan ole chu thil ra phlak le chi bai om tak mai ni chu ma che ke ni hian kalna tur dang kan ne chuang si lawa chu wangin zan in chau chu min ria tir sha mai ro ti in chu nu hne na chuan angen vele ta ni
chu nu chuan ole a tha e ma che thil pakhat in ti don chawin ka ria tir theyang cheu lalfa padam lo chu i en kol angai don ani thataka i en kol thei ani phe chuan lalin lo man thatak apenge don chewani ati a chu ke ti chuan alo rem ti a chumi zana chuan lalfa padam lo mutna pindana chuan a ve ta ni zanlai alo ni vele chuan lalfa padam lo chu amutna tang chuan lo thawin thumno te a hanin bel sok soka pindan chunga tang chuan akal chuak ta a pindana chuan ke ti chu a ve ni ti po a shemia alavani ke ti chuan film khur takin lalfa pa chu alo zui ve ngal vata lalfa pa ran ina alu chung chuan thingkunga lo lonin khokher hi alo lova lalfa pa chu sakorne na alo tlan phei vele chuan ke ti chu lalfa pa hnunga tak chuan alo tum thla vele chata lalfa pa chuan a hnunga ke ti a chuanga ni ti chu a shemia alavani ram hnuaya hun engemaw chen an tlan hnuwa chuan mun pakhat hi an vatlenga chuda chuan lalfa pa chu sakora tang chuan a chuka pu kongka omna bula chuan a vadinga khonga in lo in hong role lalfa pa alo lu theina turin lo in hong role ti in thu a han chama lalfa pa in chutia a han soi zo vele chuan pu kongka chu alo in hong ta a puk chunga chuan lalfa pa chu alu ta ni chu puk chung chu fairy te chen mun hi alo ni a chung te chu aro puin amoi em a chu puk chung alo om fairy ho jinga an ho tunu ber ni om tak mai nen chuan lalfa pa chu an lam dun ta a ke ti chuan makti tak mai hian pu kongka tang chuan lo bi thlai in alo thlir ve renga khua alo var don vele chuan lalfa pa chu puk chunga tang chuan manmo takin atlan chuaka ke ti po chuan lo zui vele ngalin an pani chuan sakor chunga chuan an chuang dun le ta a kul omna lampan chuan an tlan hong le ta ni lalfa pa le ke ti pindana an le to hnuwa chuan nu pakhat kha arun kal vele ta a ke ti alo la renga ni ti a han mu chuan makati hmel em a helai hmuna hian i lo la renga ni mu ti in arun zota ke ti chuan o ni e lalfa pa po hi a thavia wing ka sia zanina po helai hmuna hian lalfa pa hi kalau en kol le ange ma se zanina chuan rang ka chak kamomo to don ani chu min pek the chuan kalom hle ang ti in chu nu ne na chuan a soi ta a chu nu chuan ole te reng mai lalfa pa hi thataka in kol thei don ani pho chuan imamo piang chu pek ini je lang engbo chu ni se kan kal le to photange ati a chumi zana po chuan zanlai alo ni vele chuan lalfa pa chu amutna tang chuan lo tho le in sakorina chuan akal le ta a sakor chunga a chuan vele chuan ke ti po chu arukin anunga chuan alo chuang vele ngal vata ti chuan fairy te chen mun lampan chuan anin khal chuak le ta ni fairy te chen mun an thlen chuan lalfa pa chu fairy te ho tu nu nen chuan an lam dun le ta chu ti lai chuan ke ti chuan puk chunga thil thleng vel chu uluk em hian alo en thli thlai ve renga fairy zinga mi pahni te ti chu a shefu ta hlau maya fairy pakhat jok chuan abulami hna chuan sonau te ina aken magic tiang son doi thil engpo asu thei veka chin so magic tiang son an chia twar tu chu voi thum an khonganga chuda chuan an chia chu hli in alo mai donani ti in asoita chu thu chu ke tin alo sha chuan a hlim ta em chu no te ina aken magic tiang chu lak sak dan tur angai tua ta ngala
khokher again chu note bula chuan a han vom phei ta a chu khokher chu note chuan alo zui ngal vata chu vele chuan ke ti chu man mo takin atlan phei ta vata magic tiang chu lai in a hnunga chuan a thukru ta ni ti chuan khovar do na chuan ke ti le lal fa pa chu sakor chunga chuangin kul na lampan chuan an tlan kir dun le ta a pindana an lu le nu jeivak lawa chuan nu pakhat kha an mani ngai ven turin pindan chunga chuan alokal vele ta a ke ti a mo chuan mak ati le mel ema helai huna hian ilawla renga ni mo ti in arun zot le a ke ti chuan o ni e lal fa pa po hi ama zanang bok khan tui takin amu hil le ni ti in alo changa ti chuan chunu chu pindana changa akal chua le vele chuan ke ti chu lal fanu e ni bula akal ve ta vata alu tuamna puan chu phel sakin magic tiang chuan voi thum a han khong kera chu vele chuan lal fanu e ni chu mishing pa ngaya alu chu alo chang le ta ni lal fanu e ni chuan lim mai hian tuna chuan ke ma tak kalo ni le ta e unaw nu kalau ngai lu tuk che chin tuna chuan ka tong le theita ka van hlim tak e ti in a au chula ke ti po chuan ni e tuna chuan mishing pa ngai ilo ni le ta e ama jong ai po in email thajwal le to le ngal ke po in kalau ngai to lu tuk che chin ti pa in lim takin alo ko a chumi nuwa chuan pindan chunga chuan nu pakhat le midang pakhat hi an lo luta du pakhat chuan ke tin hena chuan tuna chuan lal fanu hi alo dam thatu ni mo nang hian thil ti theina mak tak inei ni in alangani min enkol dam sakve sha mangche ti in arun nge na chu ke ti chuan alo rem ti a ma che thil enge modu anei thu alo soi vele a zanina po hian lal fa pa hi apindana hian kalau ompui le anga chuta po chuan thil engkim thataka akal le ni chuan kalo manatan lal fa pa hi kapasal hual ni turing kadu ani ti in asoita a chunu chuan ole kan lal fa pa hi en koldam the ni pho chuan lal chuan anupui ni tir che chu adu mang chu wangin I thei to blo chua turing kangen che ni ati a ti chuan pindana chang chuan ankal chuak le ta ni chumi zana po chuan zanlai alo ni le vele chuan lal fa pa chu apindana chang chuan akal chuak le ta a ke ti po chuan alo zui vele ngal vata feiri te chen hmuna chuan ankal le ta ni feiri te ho tu nu le lal fa pa an lam dun le lai chuan ke ti chuan feiri pahni te ti chu alo she fu le ta a feiri pakhat jok chuan butun manga siam su pin lal fa panat na atidam vek thea sin butun sup chu lal fa pa in voi thum a ho pani chuan anat na zong te chu chople chilin alo dam ngal vek don ani ti in asoita a chu thu chu a han sha chuan ke ti chu a hlimin a phur le ta a no te chu a ril ru lak pe nan abula chuan khokher pahni hi avalum phei le ta a no te chuan khokher chu alo le ngal vata chu vele chuan ke ti chu butun omna chuan tlan phei vele ngalin butun chu akutin a han chama akora chuan arukin afun ta a jingkhua alo war le don vele chuan lal fa pa nen chuan sakor chunga chuan chuang dun le in kul omna lampan chuan an tlan hong le ta ni kul omna an thlen le vele chuan ke ti chuan butun chu chumin sup tui ma asiam ta a asiam zo vele chuan lal fa pamut na pindana chuan a choi lu ta butun sup rim tui tak mai chuan pindan chung chu alwa khat ngal veka lal fa pa dam lo po chuan arim chu lo ria in avoi khatna tan arun meng chuak ve ta a chu butun sup rim chu
avan rim tui te lul em ve o tuna hian ka hop chak hle mai ti in aron tong chuak ve ta hlol maya ke ti chuan ole bol khatin kalau ken sak che lom han hop chin te le alo ti a ti chuan a chup chiam chu lal papa chu a han hop tir ta a lal papa chuan avan tui te lul em ve o voi khat chau min lo hop tir le theyangem alo ti a ke ti chuan voi khat dang a han hop tir le ta a lal papa chuan avan tui tak em khunga in voi khat le chau min hop tir le theyangem alo ti le a ke ti chuan a voi thumna tan lal papa chu butun sup chu a hop tir le ta a chu vele chuan lal papa chu alo dam changal var maya chu lal papa chuan makati in a hlim em a phur em mai hian tuna chuan kadam ta e engma na ka nei to mi alo ti in aron out chuaka ke ti butun sup siam zara chuan lal papa chu alo dam thata var maya ni ke ti chunga chuan lal papa chu alom em a ti chuan a thom hnu te a thlak nu in ke ti meilum aina bula chuan a han thu ve a ke ti ne na chuan lom thu a soi mol mola ke ti chuan hlim takin magic butun sup wang ani thu te alo shila chu ti lai chuan lal fanu e ni le lal papa u nau pa chu an lo in tong ve me ka lal papa u nau pa chuan lal fanu e ni ne na chuan nula ka hmu to zong jinga imo in email tha chung chuang berani ti in a han soya lal fanu e ni po chuan ami ngai na zong tak ani thu te alo shil let ve boka chumi hnuwa chuan an pali chuan lal in huana an leng hota a ke ti chuan kan pali hian ajuala in ne na buat seila tha ang ti in rotna a han siama an vai chuan tha an lo ti tlanga ti chuan lalina chuan in ne na ro pui tak mai chu an buat sei ta chu ka an in ne zo hnuwa chuan lal papa te pa lal chuan ke ti chu a fin na wang le a thil ti te wang chuan lom thu shilin lomana tan rang ka chak poisa thir tam tham tak mai apeta a ti chuan an zawai chuan lim takin anom ho ta zelani ole ka thon thu chiar atop thlenga in longai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soi le e thon thu hi zantin ka ronda thelawa wangin atlang puin tho chan zana te nilai zana te zirtop zana te le injin ne zana te kalauda tlang puya chuan tar sari changa daria tingkara zel kalauda a thon thu thar kalauda pianga in lo shan nga zel thena turin notification bell darlem kha in lo on cheu don nia ole tuna chuan bible chang toi te kalau chiar le lukange thusil tu bung som pani chang khatna thu hi iwang lai hian isiam tu shereng ro ni thalote alo thlen ma le lom na reng ka nei lo ve iti na tur kum te alo nai ma hian har sat na le mang anna nat na te kan to huna po pathian thlamuan na le ompuina kan chan reng theina turin kan dam thatlai te kan la thatlai te hian pathian tria athu anga kan nun kan man hi apoi mo em ani lalpana thu kan ti rik te mal som ro se in va in mutui mang tha le ve kule